mual lung mi sang pasal tha than thuama bung som pasari na ziak tu ro hlupuya ren thlei an sa chu han rep fip deuh se an la tham lo deuh donin alanga chu wang chuan thuama po suak vunga nen sadang be sein eirel hun vela chuan an buk chimlam panga chuan an liam le ta a thuama chuan ngal pui thau zet mai sumruk chuang ma tur hi ka pa suak vunga poin sum nga tha tur a thal boka an hlotling kher mai an buk tual chu sarepin a khatani ber mai atu ka chuan kholam panin sarep bom rang lian deuh nel nol khat tru na phur chung chuan an liam ta a tlai ni aliam don suar to ko chua chuan sajuk hla do te sangal hla do te chu chamin silai an ruan una saluzon tummi panaw pang chuan ko chua lam an pan zung boka pasal tha darate point sare pan hon nem na ro e chutiang bokin pasal tha thang nu na te an hlotling bok chung tin chuan kut sa an cham hau lo chapchar kut po tluang takin an thleng chhota kut puini chuan lal le upa te chuan lal ina zu an khona ni atlang sang tran ta ti a chuan tlang au pa chuan mutele shut ngai mai chuan a han in the thil kual vela lalina chuan an ridup dup mai reilo te a lal muala ron in zui chuakin nula tlang walten an ron zom boka lal muala chuan an chai ta mep maya nuwa man vati te lul em akha to kin zuan sem reng boka tuma rui buai le mitti kham om lo chuan an ri hel mai tlaya ruai pui kilin dul mulkhat phuarin chohluyan kil hota ruai then nu po chuan tu man trin zai re ngan rel lo khua lo thima chakola chhor thlapui poin mual lung lal mual lung nula tlangwal rual lim taka chai mup chu thlir velo hlauni om tak hian aron in larta leng hon aran khuan thliai lai chuan ha awanga thlan tuin abo hliam mai lian kimile than thua mata chu midang mu hlau takin lalin charlam sontlung pong pia dai rai maya chuan thlifim dongin in serial hian an thuduna than thua man ngur vunga lakatanga achan chua nuwa an voi khat in sikle na ani hial mai kimi kati sual le dai pelte awanga min nual suat lova min lapom theyani ngat zongin katan chu ayalo mom dang re nga om lovang thuama chuna han ti sapa keizong itel lova dam chung hun dang chiar le ai chuan pial ral kai mai ka du to zoke lian kimi chuan a han ti zuai raya engma in kan konga dal hi kaphal le ngai to lovang heti kani chungpo katana irin om na hi kadam chung zongin kavong renganga lim takin kasiam nge yang che ti pa chuan a han pom vonga hun rei tak in mangai taka in kalsan thinlung in hlat thei hau silo te chu chapchar ku triak zana ngei chuan sui zomin an om le ta lian kimi chu in siam thasat satin mi mu hlau tak chuan lalmual lam chu an pan ta a ni khat chu chun pachanga thuama chu silai nen dai hnaya sakhira tlan chang turin awak chuaka ko chua pel hnu loka muvan lai han ko kolek lau thom chu a hreta chunglam thira a hoi chu alai tak chuan apia loka chun muvan lai chu ron bir thawang wangin reilo te hnuwa ma loka thing setar lam to zara chuan ake arul thambet vu chung chuan aron funol maya rul chu a hmuin a han chuka a thing noka chuti rual chia chuan thuama silai chu apuak thora muvan lai po chu aleng lopa atla thata duai mai thuama chuan rang taka wacharin aip te puya chuan akhung tamol mola khua han chuan wangin kapa tuna chuan thang chua pa kanita min lo thlir ve nge yang tero tia phun sapin
athang kim huna akhimata na anu in uluk taka ta sak adir trial chu amit thla a amurau rau tamai asa chan na mun tur pan chuan aliam zui tawang wanga awan nei ni le ata na nidang lam athei ngil to ngai lo tur ni ange chuan athang kim lom na ni ngei turin sakhi chal zet mai hi nitlak don suara chuan akap boka phurle thatho zet hian kholam panin akir tawang wanga ina han thlenga asakhi ka bula muvan lai a han the thlak thak rual chuan lom lu atawanga mitui khapper sak sak chungin anu chuan mama pa ente ifapa po tuna chuan thang chua pa anita o han omin han muvela iwa chuang don te lul em a han tiwang wanga chuama jok chuan khai kanu hlimna ni ani e trapa hun manzong a sheom thlon nga ye ti in asa chu achan santamol mola muvan lai chu kap parin kai tren bula chuan atara ar ho te chuan an hlau ngang ni turani in nuayan chu rok mai sachia pek pa in thua manu chuan lal hnena afa pachan chin chu hrilin lal chu alom berbera atang dar khu ma chuan kanu hlir zanria kan han paranga thua ma thang chu alom turin karon ta thanga lange khoya lo chu khau su se ti pa chuan a chuak vuta an thian te in sang sanga chuan a lut kual ta zunga pasal thadar nu na te thang nu na te po a hril mai hau lo ama thuam ai chuan alom ta emoti mai tur hian arile lu maya ina lo kir le chuan lalpa chuan khumpui sira thul chu hai rokin thang chua diar uluk taka puana tuam chu aron phor chuak ta han lek vutin khai zanria han bu sai to than thuama chu ke mange in he thang chua diar hi khim tir ka du e a han tidam duaya zanria chuan bar zui mola zana lo nia mual lung khotlang tan zan chin chia tla ka ni zanria bar khama tang chuan lian kimi chu a om hle thei to lo avei tuak seka kong khar lam chu a thlir zeu reng mai anu chuan chik takin a lo thlira than thua ma thang chu a thom a lo rol nen chulama chuan a fanu chu kalatum ngei ni in a hria chu ti lai chuan dara chu ron lang zatin tiro kimi in pe chu nikal teang ti paina zubel chu a han ngata lian kimi po chu nu chuan ngoi te mam boi hoi hei hi than thua ma chu han khim tir to ti in thul monga tang chuan diar trial uluk farhana ta ti hriat reng mai chu a han phora afanu kuta chuan a hlan ta a thuama te in lampan chuan an in zui chuak ta pasal thadan nu na te po zubel nen thuama te in a chuan an lo ri ham to a lian kimi mel a mu rualin than khu ma chuan alo pan ngal chat boka wai kan than khu ma chu amita wa fing em o pasal thadara chuan ti in an nui hama zawanga sendeu tron chungin lian kimi po chuan alo ban thuaya ngoi rengin an in pom ta hle a adir trial ken po chu pek na hun om ngal lo chuan lim taka zu te khon hovin pasal tha ho chuan an rilai lai maya an lua kai tran ta deuh nge ni thang chua pa ti ri chu aring thin kher mai an lu ru han ring ta deuh po an dem om lo ve than thua ma hring nun zin kong tam jok hriat puya khoi i lo wa chuani khua a in hlat thei hau lo ten ni si a an hlim na chu eng nen ma te khin rual la ani si lo lian kimi po in than khu ma chu achul mu thuaya thua manu chuan a mut pui ta chutia an rik le lu lai chuan pon lama tangin tlang au pa hian lu aron dilar lara kongan han hong chu lal le khon bol upa te anron in zui lu ta dua mai in chung an dai lu chau tia lal khu mangai mai chuan chero ama mual lung dai ngul rantum wal thathan lai holin asak minga thang luaye mual tina than lai lo min kan thleng ye le lai chuata ti in a han in vai vir tamaya
in chunga lo om ho le upa ho te chu an meng phok na sata mai chu ta lalpa vek chuan than lai holin kiltin fruit se thang zel nang che tlang le muala khamo ka ban nang che chin chiana puan khim nang che puan dir trial nen ti in thang chua puan le dir chu phorin than thua ma chu khim tirin puan chu a han ba tir tamai zaluat wanga sentron tron chung chuan thua ma chu ading ngoi ngal maya a khap sak mai nen than thuam ka chuang hle mai che mualung farin chuan om tlang tin thangin isak mingin seifa te tual deng chuak se dam rengang che a han ti zui zata than thua malom lutuk chu alunga che hial mai chuta upa te po chuan ron lom puiliam liamin hlim takin than thua ma thang chua zana chuan an rilai laya lom puilo reng an om lo ange ti mai turin thua ma te in chu alun mep hle ani zana rei don ta thua ma te ho po zolbuk lampan turin an chuak to a lian kiminen chuan in Syria la kaldunin lian kimi te tual thingkhon bula chuan an han ding dun wanga hei kanun petur che in mintia ti in adier ken chu thua makuta a hlan ta kalome ti sappa chuan a han ku wanga hetia in hosan hingai to lo se ka ti hle mai a han ti zui sapa chu zong ikuta omanisia keero ka in pe renge ti alian kimi chan na chuan atilom kher mai han ku nge sau pa chuan tu na tanga reilo te a palai mel in hunge yang ma se nar kan mu wawang ti ero ka hlau hlel love a han ti sapa me chia te hi zong nu le pa te kuta om ngang hi kan ni sia ke mala ma tang zong in nial na a om lo ti isia a han ti sap nu chuan nu la khun ma nge ya kan run iloinan palai mel lo thlirang che ti in am takin an han in kuale wanga lian kimi chu in chunga lutin thua ma point zolbuk lama panta amut muna chuan pasal tha dar nu na te kam keu dan tur ngai tua chuan a in let seka lian kimi ne na in khata an loi dun hun tur suang tu awang chung chuan a ching ta siaya mual lung khowang lai le vul lai takania an chevela an kholam nai ti lo hola an laka han pongam an om lo chu ani ber maya khonuam le in lung rual pasal tha te la ni se in it signal le han in ngur reng an om lo lal ni se ro rel thiam le khuale tui te ma khongai em mai re thei pachia te ta na dingam ngat ania chutiang lal ro rel na hnuaya chuan in zathum an kai ta hial renga heti lai vel hian namchak le lian zok khochak lamral an lo lor fawa in run le in do chuak chia lo ma se rol ralin an ron chata fo mai mual lung lal le pasal tha te beng alu ta fo maya kho hung na te thuam thasau savin chakral nor atul thula che chua in pe ru atin anom ta than thua ma fapa than khu ma po tu na chuan thlasik voili zeta mangta adu na lam hoin atei hoi thei to ama atual le ne ro an la rem ti chi alo na nga an veng seng bik lo chu ni an mu man lo hi chuan lal mual alo thleng man nge ti ila thu kan ur hau lo chu ta po upato na kiang chu azon ol na ani rim maya chu maya la ni lo mual veng ui kol le ar pui chim om zet po he than khu ma a zet hi chuan an tom chiang kerasin pasal tha thi sen rin ti taka amit meng dai rai mai le fia ka maya amel wang to chu tlangwal ke kani in ti chin ngat po hian rean mel lo fo nia afa pazia nge ngal mai le lulul ruzet mai thu oi le felfe mai si chuan than thua ma po ati hlimin atilom thin kher maya tui tak maya amu hil mel a han thlir chang phei chuan than pari amit thla alo lang uar thina khanu la lung lian zet mai eng ko nga ma soisep kai lo kho khat nu la chuan vor zinga mi
ama ahmanga ya wanga mual pho po don zo lo tu khan duat takle lungchim takaku avong vonga thamuang takle thin thi dia ya om aphu asin ma se mangai na ero mi pakhat tan alo hlan to si theini se khovel tharadina than paring ei mai chu atana par kum khua tura hruai a hre ta hau lo chu ero pial rala chau lo chuan be seitur aom to si lo tuna chuan than khu ma hian nu amamo hle ani ti amuta tlai kha chu dar khu ma te fanu dam lo ei tur vashid da turin an pa fa chuan an kala lalmol an chuang chuaka upato na te in an kalpel trep kongaron in the honga lian kimi thing seng tur aron chuak chu amu rualin aip a lai chu apa ape thuaya selman rual lovin lian kimi lampan chuan atlan leta thuamana thlir reng lai chuan lian kimi chuan alo pom chata thingpo seng talo chuan in chung lama an in zui lu ta dai mai ti vak ngai na om talo chu lal in lam chu apan san tangota daranen chuan an ti luama nangjong thang chu pai ni der mai si ifapa in ningkhonga hriat tak ma hian anu tur kan ngai vena tul tat zuk ni le darana hanti chuan thuama chu alo khi suka kenia kara kholai fa chen puiruna tu valoi du su a hanti hlaka fiam thu han zena hunani mol love khila kan lian kimi hian a hne na ikir hun anga kan isi dara chuan a hanti zui zata ekhai keni pa fa zong chutin tun min hron du nang mo thuama chuan a hanti le shama chu zong ingai dan ikal pui thui lu hratani pasal tha ikuta engkima in ngatlani daran a hanti le meu chuan thuama po angoi tarau rau mai ni e lian kimi zong mei chedang ang anitlat lo atan chuan lian kimi anireng don sia changdang kana vallo hruia a o nuwa meu po lian kimi thin lung phe ka ma hruai tu le nung dal tu chu than thuama ani miwa wangin khoi mun dang ma chu pilsan na tur om silo ngoi te thiana ngai tuana tharnen in sui khom zai relila narkan hu wawang ti ero ka hlau hlel lo ekati a han ti chuak luaya a mei chelama tang zongin nial na omin karing haulo ka han doi kual ngel po in athin lung zong zong ita na hung bing aninge ye dara chuana han ti supa chu zong kapanu na howin chet in tho mai ngai zuk nia ti in dara chu achu santa a lian kimi bula chuan than khu ma chu alo nu iara a hlim tak zat mai sum huna tang chuan ron tlan tharin apa kianga chuan akal zui ta nanga an liam don thleng chuan lian kimi chuan a thlir zui wanga thuama po chuan chuti tak maya afapa in upato na te chung ku angai na mai chu makati thin hle mai kallo tura hanti ngot la chu ni theina hre lo engpo chu ni se benge seirun dung tia palai tir mai po chu a hre ta hau lo nu tia ko tur nei lova afapa han om tir reng chu dikina hre lova anti sualani takle in thenna khuat lai bik lowang ti in lian kimi te hne na palai tir chu a hnial ta hau lo thuama zolbu kai hlan chuan dara chuan pasal tha dar nu na somin thuama nu te chu an lo ti puita a anei tu turin a chawani zongin kan phu lo le chawrual ni ma su se fa te du zong chu kan rim mai aniang chu ti in thuama nu po ain hong hle a azan la chuan dara te pahnih chu upato na te in lampan chuan an liam zui ta hala thuama hi amin lovanga rodanga nei le angti molan hlawa than khuma ni khoshian ma nge ya suizom fel chu andu dana ni sia tu thuan barlain palai kal thu chu anuka atangin a hre zuya anui vur ringota afapa chu mel zokin a kham thuaya dailama savave turin achu apuita daya pasal tha dara te chuan harsan na lian tham tok lovin an len tum thum na chuan man le mual nen
ahun thu nen lam an bil fel der maya kang hanvar se mangkho zo bu chi thak ma olen lai chu chuwa in tuarem chu an thu del kildan ani a rem thu an soi nu chuan upatona chuan keni tan zong than thua ma hi mak pa tur ani na ai ma hian kan chung koro hlu ani na hi alien mai kati kan fanu ni se tum ni zet mai thina ko tlanga tangin a chan chuwa kan sia kan lom thu soina la benga ronga athun du lo an lo heti wang ni mo ti in nui suk sukhian lian kimi chu a han mela lian kimi chuan sen up chung hian a pa chu leya chuwa khuma hunaral zela in nei hun tiam po zovin lian kimi po than thua mane na hun le ni chiar liam turin aloi felta than khuma chuan anu ti in ako mol renga chumi panau pang orol chuan lian kimi suang tu ana chu a ruai thui thin nge mai asin lo fa ma ni se chu nau pang duom tak mai chu a mangai ani anun khuwa chu akuta thui tak ain ngat tia sia aril ru tina theile apang tina thei tu laka ven chu ati ma moni na ria thuamale achung te po in lian kimin than khuma ain koldana chuan mit hanti khamemo lung hanti nur tu re ngan mu haulo asin lo fa ti re nga riat si lo chung ko hlim le lung rual tak an din ani tuna chuan thuama po adu hoi zong a then arem talo viau mai chuti rual chuan athin lunga fang far pu lu chuamol chu aliana butu anzo me chuan chulama liam tur chuan chalale du thanga tenen ani nak nokta fere sanlai takin khuan chua sana zanriak faisa nen fang far ngo pui panin an liam tawang wanga salian tham be sei an nilo boka chu ngo chu du tha la bel chian mai ba ka thuama chuan fang far kham bak bahaya pu a mu kha lu chuange atum nget latani khu kham be bo ma khuan eng thilemo mu nge a be seya khatia sajuk liam pui tuar han bik bo mai dante an lo pha hial na tura amun mahandang lam dan te khan achung rilalu tlatani tlaini tlak don suara ngopui an lutrana kumliam to lama an buk sakna mun chu an panding wang mai unaw mel haivela thlengin athei angin buk chu an thuam zui mola pakhatin eirelin manitoka an buai mam kher mai leng hon ar akhuan meu chuan an pumpui ruak lutuk po an hno khat felta atu katana an om dan tur te chu an han soi ho tak na a an ril ruwa chuan fang far puk lu chu angot chu a oma atopa chuan an pathuma chu puk lampan chu an rot thuta a vaibel ek chiate khong fai kau chung chuan muturin buk chung lam chu an pan tadiaka anu pui nei nuwa avoi khat ram chuana ani boka thuama chu aruk tak chuan akhua har kher mai zandang ang chu ni se tun ang huna chuan zolbu ka tangin in lampanin achuak ru tham vel me ka ni om sia dimte an inalutin afa pabianga achul hawanga ngaklel takalo thlir tu anu pui du tak chuan ngun fe hian alo thlir dawanga lian kimi te thei hai buk nuaya ni lovin an mani khumlai zola nge chuan in mangai le in thalel takin an in ku avong nge yang le chung thil ngai tua ain le thak lai chuan an buk chaklama chuan thingtang han tliak rirap hi asia rang fasha na tho chuakin asilai chu ahum ngal chata thom dim fe hian buk pona chuan achuak thama thom ring na lam chungun fe hian a han thleka ngopui thimrui mai nuaya chuan khuwa muthui lo kher mai tharal lam la chuan an buk vel chu aron chhun tlang riai ruai chawani sia a han ngai tu cheta sapui ni se chutiang huna chuan aron zuan to nge yang ma se maktak main thom aron chua zui haulo thlaeng ron lut re ruain buk chak lam achun en riai lam chu a han thlir le a thingbul phena hlim thla ni om tak lut zau chu muta
athina sataphat maya rang fe le thom chu hau lo chuan chulam chu ave ta them mai hlim thla a hmu na hmun chu a han thlenga apia dewa chuan hmeichhia ni ngei tur a pen liam tur beksir lam hi a han hmule vuaya ading ta chot mai than paria ningat mai enge adu anga engti turin nge pial rala tangin ala ron kir cheu niang ti ngai tu awang wangin thom po dim zui lem lo chuan aliam na lam chu apan ruaka engma hmu nei zui talo shil hai zet chuan a han ting wanga thopui han la halin parte engti ziaron in lar mai nge ini chule ithin lunga dam theingang lovem ni tina han phun sepa are hian are tlok mai leishik le chiap chatang reng te po in thoman chu hau lo are hian are vong maya clifim phei chu tholau lo se chu zan bo ruak chu trim ur na tham zetani nge mai pasal tha thang chu apa meu po chu zan bo ruak le athil hmu te chuan ati hril hai jok lam chu ni e ngoi rengin buk lama pana amut huna chuan chutia partei lo lang no mai chu makatingang mai angai tuana koma aril ru awa kual wang lai chuan asiat lo karin alo ching seka tuemo asiat photo o hian in luna turpuk hi tun hnai a hian tu man an la lu chuangai lo film khur takin lutla puk kil khata lungsum kha ngun takin enang che kum tam tak liam to akhan ati lai chuan abeka thi zora athu chuak lol maya abek chu han chul thata engtin phei chuan om hleilova mit nuai chat chunga a han men chuan a thian te chuan eyan lo rel dun mol toa wai thoka va haina savemo ti paina tho chuak zata mumangi nei fuom hle mai tia du thangan alo fiam zeu ta ka chuan ni zan lam thil thleng le amu mang te chu angai tu azui wanga lungsum ti ngot mai chu angai tu vunga tuk chuan an han bar zunga fang farpuk lampan chuan an chuak zui ta wanga ngopui dai rui mai hnuaya thang chua dir trial ne na thua ma han vei thau chu a hmu nom ngotang le sapel tura chuak shan pa ni hau lo ma se chungo pui hnuaya pasal tha thang chua pa le a thian te chevel chuan tran la si te mit po ala viu ni mo an chetla en zui tumin an tom hun hial an chua sana ni sia theini se chu pasal tha le a thian te chu han po a du tha la han ko man sang yang mai an hmu ve tura in la re ro arem si lo ui tak chungin an thlir liam vong mai ani puk chuan thleng hnai ta sakhi po an phok tlan zewa ngal rual hanin nor ngek le that thin te chuan an kala kham ei lo thuama chuan puk thlen ma a sajuk hnu a hlo na lam bok chu apan pui ngala sanu in puk apan na hnim tlim mar lam chu an pan zela sakhan chu zo zuin kham chan ve la puk zon chu an thleng ta an me cher ken te chu phuar tha in puk kong kalam pan chuan an pen lu ta puk pon bera chuan sanu achiar dup maya chulai chu sapui poin rianan le asase nulunan amang fo ti chiang takin a hriat theya sathiru rote a in chap nuai mai chu puk lu ka to pa chuan mihring lengvel tur hian kwa a oma chulam pan chuan an in herzui ta ngala chu lu ka atang chuan lutin chep zet hian an in no tot mai du thanga phei chu apil de ushu phial mai nge a thuiwak lo chep taka an kal hnu chuan tlema mun thol de ulai an thleng ta puk chung chu tlema lo var devin pen som lo liam an pen om lo ve puk chung chu alo var le zual ta puk chuat chu a hnong in arim cheta kher mai a thang de huam mai boka ba kan thlok chuak le phur thin bok nen phut zuka ol phian nge yang me cher chit ngai hau lovin khoya tangin nge eng alo lu ti hriat har fe hian a eng uo loya
chulai hmuna chuan lungsum om reng reng thuama chuan a hmu hau lo puk chuan kokela nei nge ringin an han hoi kual dewa veilam sir thimina bo deuh lam chuan amitala kher mai chulam pan chuan ain hera bokwa kalu len theina om vel kua chu mutamai renga chulama chuan kal hnain chalale du thanga chu a han huya helama hian lo phei teu khai hei han lu zui zel chi aniangem tina han zot pa boka khai kan ok talai leng mei cher nunila beilo loang miang mole ti pain chala chuan a mei bu a phor ngal zata mei cher chu an nun zui ta pu kokel ni om tak mishing bokwa kalu len trok trok theina tur lam chu an pan ta chuama chuan ma ruain awak lu ta a kalin kal ta se in chung dung om vela chuan tlemin alo zau ta dewa dingin an kal theita pen som lo liam an pen lawang puk chung chu alo eng pup mai le makti zet hian an pathum chuan an hoi kual na sakher mai chu puk chung lama chuan fang far hi a uai thlia thua maya tui fim fe mai hi a far fepin a bol triam truam mai boka puk pon ta jok te ngai tua chuan chulai bo ruak chu thoveng takle thiang nuam tak hi ani ringot khoilama tanga lokal nge ti hriat hlek lo hian puk chung la chu a eng nuam kher le nga la chalkhu ma chu a han kuk deuh rai nge a thuama chuan puk chuat chungun zet hian a han bi kuala puk kil thim deuh lai a chuan lungsum ni om tak pat ek le nolin abo deuh lak chu a muta ngun zo ka a han en chuan chu lungsum bul maya chuan chem ni om tak tui ekin abom lui to hi a hmu boka chu chem churang takina chara lungpanga chuan a han khong noka a tui ek te chu atril ara chem tok tak chu alaningat mai he chem hnu chia tu hi zong palian tok takani nge yarin om pasal tha khalung khan khong le te tiri a hriat rual chuan a han khong le kewa du thanga churon hnain helung chunga hian puk dang awm ngat mai ti in lung chu a han thlek kual thata apanga chuan thei topin a han nema a cheta hrut mai le thuama le chalkhu ma chuan pui thuain lung chu an lum son ta chu puk chuata chuan puan hian engemaw ain fun ti hriat tak hian thil fun mishing luphel tia don hi pathum lai mai alo in rema thuama chuan fun khat chu a han khai chuaka mak tak main atuam na puan po chu amoi hau lo puk chuata ngatin a fun na chu a han phel nak chuan ani thian thum chu an meng bial kok ta mai thi fang nal tak mai alo in fun treu mai chu ni in chala phei chu lom luat wangin azuang tor mai le adang po chu rang takala chuakin an han phel meu chuan an va hlim te lul em chu tianga tam thi chu an lam hu hau lo rang takin an fun tha soka ipte puya chuan an khung ta ngoi teu thian teu hero phum tu hi chuan engemaw chan thata ka nei nge yang le hei chau lo po hi a om nge yang ti in thuama chuan bo ruak a han hip wanga buk chuat hullaya an thut lai chuan lungsum ti bok chuan thuama ril ru chu alua han zik mar ar pa in a chem hmu na lungsum om na lam chu apan le ta lungphek lian thazet mai chunga sum ang maya lo khuar kak mai chu han thlek wangin asum laya tuitling chu a han dot khola chu tui chu atuin athiang nga phrai maya a ko chunga lu na chin chu a hriat kher mai tui du tha la in hnu chuan ha dam ta huai hian a in hria a hoi herte chu zang deuh wak hian a hremaya a thian te chu awin chu tui chu an han dot ve khola chala pek chuan e hiau eng tui nge ni ngai le ka ha la zukdam siaya azan la ka zang wa mai si a han ti chuak luta du thanga po chu ti tho
chu lung sum in nga na chungun takin thuama chuan a han thlek wanga akil khatlaya kodeu chu a han bel chianga dom rem fashan mai hian alo kodeu chu ni in akudrolin a han choi china lungsum in nga na chu a chedot mai thapui chua a han choi le me chuan chu lung phek chu akang tawok mai le mei cher enga a chungan han bi nak chuan dar khuang ni ngei tur hi alo in rem fel thlap mai makti le lom lu ta wangin an richel chul maya amalte te a phorin dar khuang sol thatak mai panga zet chu an phor ta mai an vahlim te lul em an hlim lu tuk chu an thu soi in riat pui hau lo chuan an rile lu mai ani hlim takin puk chuata chuan an thil mu te chu din hualin an thlek ton sek maya dam veng mei thai fapa chalkhu ma chuan heti chuan nu pui tur kan mel vengam to nge yang le ti in a han tong chuak hlol maya e khai azawai hian kan lal hnen kan thlenanga arel relin an in a rel aniang chu thua ma chuan a lo ti thuaya chala mela beidong mel lo langa mu rual chuan heng thi te hi zong azawai vaya thlen po angai love kan du kan thlangin kan in sem tur la ni fun khat kan mu tir chuan atok thei mayang chu a han ti zui zata chala mel po tlem chuan a eng vele ta dewa chung an thil mu te chu chua pui an tum ta an bor hle mai sia bokwa ka an luna chuan dar khuang chu aleng mewin an ring si lo chuana tur dang he pu khian hlet nei nge in an ringa an dap tran ta eng lo lu dan chungun takin an han thlek kual thina makan ti tol mai puk bangvel te chungun le zualin an han thlek ngiala dar khuang hlai hlep hlop han chua pui theina tur omre ngan mu theilo beidong taka an thut lai chuan thuama mi chuan lungsum omna chuat zola puk bang chu amel ulukher mai ato pa zong a tho chuak ta nge a chulai bang chu a han bel chianga chemin a han kik kual vela lungphek ni om tak a han kik fu chuan chem chuan a han thai lang zui zata chulung chu thei top chuin a han nama a cheta hrut mai chutia thuama han chevel an mu chuan du thanga le chala chuan an puita thuaya lung chu thei topin an han nama akauta thapui an han chualea in rin na man om hlek lo hian lung chu an nam thlua malama lum chuak taroi mai le chu lung chu puk chin nan an lo mang ti hriat reng hian puk pon nim chunga an lum chuak hlol maya makti fe chuan an hanin en he ho hloma thopui la hamin puk chunga an ro hluhai chuale an bungrua te chula turin an lut le ta diala an bungrua te nena an chua fel hnu chuan lung chu puk chin tur chuan an han nor le lo lava an chin fel ta chun zom le zel tur